Pathian thui lo ngaithla ang u. Nimahsela, tiṭiaututen awm chu a din lohna tura ding in hmuh hunah a chhiar apiangin a awmzia hre rawh se. Chu mi hunah chuan Judai rama awmte chu tlangah te tlan bo rawh se, tin inchunga awm chu chhuk suh se, a ina englo chuh turin lut hek suh se, tin lova awm chu a puan chuh turin kir leh suh se. Chung ni chuan rai te leh nauno pawm te chung chu a pik ang. Tin chung chu thlasika a lo thlen loh nan tawngtai rawh u. Chung ni chu hrehawmna ni a ni dawn si a. Chutianga nasa reng reng chu Pathian siam leilung pian tir ata tun thlengin a la awm ngai lo a, engtikah mah a awm leh tawh hek lo vang. Tin Lalpan chung ni te chu ti tawi suh sela mihring reng reng damin an chhuak lo vang. Nimahsela, mi thlan a ruat te avang chuan ni te chu a ti tawi a ni. Tin, chutih hunah chuan tu pawhin in hnenah en teh u, Krista chu heta hi a awm emaw, en teh u, sawta saw emaw an tih chuan awih suh ang che u. Krista der te leh zawlnei der te an lo chhuak dawn si a. Chung chuan chhinchhiahna leh thil mak te an ti ang, thei ang sela thlan te meuh pawh an tih der theih nan. Nangni erawh chu fimkhur rawh u, ngai teh u, engkim ka hrilh lawk tawh che u hi, ti a ni a, Lalpana thu mal min sawmsak rawh se. Amen. Sawi tawh ang khan kan zirlai thupui hi Rom nena indo, Temple chhiat tih a ni a, a then hnihna a ni kan tih kha. Kan nimin lama kan zirlaiah khan Rom nena indo leh a temple chhiatna thenkhatna zawk kha kan zir tawh kha a ni a. Jerusalem leh Israel ram beihna kalpui mektu Roman General Vespasian-a chu Rom lal ber atana ruat a lo nih tak avangin Israel ram indona chu a fapa Titus-a kutah dahin Rome-ah a kalsan ta a ni kan ti a nih kha. Vawiin chuan Titus an Titus an Jerusalem a lak thu leh Temple a tihchhiat thu te kan zir chhunzawm dawn tihna a ni. Lal Isua khan a sawi lawk thlap pawhin Juda ten an hun tawp tur hi an hre thei reng reng lo va. An zawlnei ten Juda te ropuina tur ram an puan lam hlir an thlir a. An hun tawpna leh Lalpan ram thar a rawn din a, mihringin Pathian tilungawi tura a dawrna lam ni lo. Ama lungawina leh amah ngeiin min tihsak lam a rawn tihlanna hun chu a lo thleng ta a ni tih an hrethiam thei lo. Lalpa Thlarauin Saula a chhuahsan khan amah duhsak em em tu Davida it sikna in a khat a. Juda te pawh Lalpan a tih tawp tak avangin anmahni leh anmahni an indo nuai nuaih mai ni. Lalpa Thlarau chauh a lal lohna hmunah chuan chutiang chu a thleng thin a ni. Pathianin a chhuahsan mite hnenah chuan chutiang chu a thleng thin tih kan hria. Saula chhuahsan chuan ani pawh atna in a luah khat a nih kha. Isua chuan, Nimahsela sipai hoten Jerusalem an hual in hmuh hunah a boral dawn tih hriang che u, tiin Luka bung 21 chang 24 ah khan chiang takin a sawi a ni. AD 70 April thlaah General Titus-a chuan Jerusalem chu a hual a. Chutih lai chuan hmun hrang hranga awm Juda-te chu Jerusalem-ah kalhlen kut hmanga an rawn kalkhawm lai a ni bawk si. Chutia mipui pungkhawm chuan Jerusalem ven himna kawngah khan harsatna nasa taka siam sak ve bawk a. Chu bakah Juda pawl thum Jerusalem chhunga la awmte chu Ani, anin, anmahni leh anmahni an lo inbei mek bawk a. Sawi tawh ang khan Pathianin a chhuahsan an hun tawp a nih dawn tak avangin an tangrual thei tawh lo. Rom do theuh si, Rom-in kulh pawn lam atangin a hual a, haw u kan vaiin tang tlang ila tikhuan kan hneh thei ang tia tan rual tak a hnehin anmahni leh anmahni lal inchuhin an la indo a nih chu. Kalhlen kut dawn lai chuan Johanan Eleazara leh a hote a ti tlawm a, Paul hnih chauh Johana Paul leh Simona Paul an awm ta tihna a nih chu. Eleazara Paul an tlawm ta a, tichuan Paul hnih an la awm ta Jerusalem chhungah chuan. Jerusalem kulh chu a ngheh em avangin Rom ho pawh khan tihngaihna vak an hre lo a, thla nga lai an hual hnuah an la thei chauh a ni. Rom hovin khawpui kulh an tihchhiat a, Antonia kulh bing leh temple te an kuta a tluk vek tawh hnuah pawh khan Johana Paul leh Simona Paul te chu tan rual a hnehin khawpui chuan chung lamah an la insam ta zak zak a ni. Chung hun laia Jerusalem buaina leh harsatna chu sawiin a siak lo a ni tawp. Kalhlen kut hmang mipui an tam em em a, Jerusalem tlan chhuahsan apiang chu Rom hovin a pawnah khan lo manin a then an kheng bet a, a then an that nghal a. Khawpui chhungah tram a nasain kawtthlerah miruang a tlu zel zul a, in tin mai chu mithi ruang phum loh in a luah bawk a. Chutih lai chuan Temple inthawina an la hlan zak zak reng a, mahse Lalpan a chhang tawh lo a ni tih a hriat. Hlantu tur puithiam leh a hlan tur ran a awm tawh loh chin July thla tawp August thla tirah an ti tawp ta chauh a ni, an Temple a thil hlan pawh chu. Hei hi Lal Isua'n Luka bung 21 chang 20 atanga 24 ah a sawi dikna a ang khawp mai a. Hetih laia Juda te dinhmun leh Isua sawi hi han en mil ta ila. General Titus-a chuan Temple chu humhim a duh hle a ni, ti a ni a. Mahse, a sipai ten an lo hal hman ta si a, a chhan hman ta lo a ni, an ti. August ni 27 ah Temple gate chu hal a ni a. Chuta tanga ni hnihnaah Babulon hovin Temple hmasa BC 587 ah an tihchhiat champha chiah bawk khan maicham chu hala tihchhiat a ni ve leh ta a ni. September ni 26 ah khawpui pumpui chu Titus-a kutah a awm ta a. Khawpui in te chu an ti chhe nasa em em a, Heroda lal in chhawng sang pathum, khawthlang lam bang bul a mi leh khawthlang lam bang tih loh chu an ti chim vek a ni. Temple maicham a la kan mek laiin Rome sipai ho chuan an pipu te dana an tih dan pangngai in hmun serh hung chhung khawchhak lam gate epah maicham siamin inthawina an lo hlan mek a anmahni Pathian hnenah. Chu chuan Titus-a chu hnehtu a ni tih a entir a ni. Pathian an zah loh zia leh an sawi chhiatna a lantir bawk a. Daniel-a'n a lo sawi lawk tawh inthawina awm fo thin lak bo hun chu a lo thleng ta a ni. Daniel-a bungkua chang 26 leh 27 ah chu chu kan hmuh kha. Chumi ang chiah chuan Temple inthawina awm fo chu tih tawp a ni ta a ni. Chung hnuah chuan mipuite chu nasa taka tih duh dah leh thah an ni a, tam tak salah manin chung an mi man 700 chu General Titus-a'n Rome-ah Jerusalem a hnehna a lawmna kawng zawhah an hruai tur te an ni a. AD 71 ah a hnehna chu a lawm a, chu kawng zawhah chuan Temple chhang hlan dawhkan te, puithiam tawtawrawt te leh khawnvar dahna peng sarih awm te chu an keng tel nghe nghe a ni. Juda mi tang 700 te chu hruai an ni a, an hotu Simon Bar Gera leh Johanna of Gestal a ten hma an hruai a. Simona chu kawng zawh a tawp chuan an that nghal ta a, Johana erawh chu dam chhunga tang tura tih a ni a. Chumi tuma an hnehna kawng zawh hriat rengna lung Titus-a thih hnu kum AD 81 ah an siam chu tun thlengin hmuh theihin a la awm nghe nghe a ni. Jerusalem tlukna chuan Sadukai ho leh Sanhedrin puithiam chi leh inthawina lam reng reng chu a ti tawp ta vek a. Farisai leh Rabbi school te an sunakok leh chuta dan zirna lam te erawh chu an la kalpui tlang thei ta a ni. Temple thil hlan leh inthawina lam chi reng reng erawh chu tih tawp a ni ta. Chumi atang chuan Jerusalem a tluk hnu chuan Juda te kulh la awm pathum te chu an bei zui leh ta a. Chung te chu Herodian leh Mekharas leh Masada te an ni a. Masada chu an la thei lo tep a, an lo tang ve nasa a. Chuan AD 73 April ni 21 ah a chhunga awm zawng zawng chuan serh tan loh te kut a thih ai chuan tiin mahni leh mahni intihhlum an thlang ta zawk a, an intihlum ta vek a. Tichuan beih pawh ngai lovin an lo thih tak vek avangin Rom kutah a puka pawh chu a awm ta tihna a ni. Tichuan, Daniel-ana a lo sawi lawk hun tawp lo thlenna, Juda-te hun tawp lo thlenna chu hetah hianin a lo thleng dik ta a. Tin, Lal Isua pawhin an hun tawp tur hi chiang takin a puang bawk a, chung chu a lo thleng ta a ni. Tichuan, Jerusalem tlukna chuan Sadukai ho leh Sanhedrin puithiam chi leh inthawina lam reng reng chu a ti tawp ta vek a. Farisai leh Rabbi school te an synagogue te chauh chu chhunzawmin a awm ta a. Chuan sual thawina ang lam chi kha a ti tawp ta a. A chhan chu Krista chu kan sual thawina tur atana a thih tak avangin chu miah chuan engkim tih tlei tlak a ni ta a. A entirna a hlimthla Juda te inthawina lam chia chu tih tawp ni ta in chu atang chuan Krista khawngaihna Kan tana sual thawina atana a thihna a chu tundin a lo ni ta a, chumi avang chuan thuthlung hlui inthawina lam chu tihtawp a lo ni ta a ni. Chuvangin keini hi Krista inthawina ringtute kan nihna nghet taka chelhtu tur leh puang zeltu turte kan ni tih hria ila, chu miah chuan nghet takin i ding ang u. Lalpana thu kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen.